chibai ule arsa koron siam dona ka arsa man tur hi om ti gram za thuma rit ania chuan hei bol lo ka man tel tur te ziklum capsicum asen a eng le a hring heng te ka mang tel dona carrot tomato prawn sen prawn var le prawn sen na thing marcha le chi vinegar thir fiam te khat soy sauce thir fiam te khat oyster sauce tablespoon khat chopol sa da hi rem changa ol sambik lutuka tihian kalo chopol thato a ziklum hi akaw chang lutuk lo kha ka mang dona chuanin capsicum ho hi amu kalo payanga kalo chanang apum hi chuan ka mang don lawa a phel zel hi ka mang dona capsicum hi a eng le a sen kan nei lo po kha na poimia lawa a tui lutuk tho ani tomato po hi tihian amu ka pai ve a tablespoon thumli borvel ka tela tel hi chuma ni du zat tel mai tor kan ti kha tel po lum ve to a heta hianin arsa kha ka kang hal dona si gas hi tihianin a medium a ka da a prawn var chansin tui chho treu to a hran pa in tui hi ka lei don lawa prawn var nen hian tihian a min rol dona chawanga atira khan tel lo kha kania du chuanin arsa tel ma khanin a tel thei thawa gas hi tihian a medium a kala da char char ani kan kang sen ve deuh thet dawn ani arsa hi tihian minute som pahnih vel kalo chuang to a sapo sen moya hi arong hi min to a sa hi kalo phort chwakang gas ka da sima prawn sen hi kan kang min lutuk lawanga chuan heta hianin carrot po hi pante te khanin ka chana chuan capsicum ho kha ka tel dona eng a hring le a sen tomato le ziklum hi tomato ziklum hi avoid deuh ani chuan tui daya kan chia haranga hro pui puin ka chana alang moi mai baka eite anuama lim hi borvel kalo chok to a ta hianin chi thing marcha sauce chopol kha ka tela
chuan hemi a hianin arsa kan kha hetianga arsa kan hi atui li tuka capsicum a sen le eng kan nei lo pawh khanin a poi mi alowa a rawng ero hi chu ati mawi ati it om ve a tihan rei lo te nit ni khat bor ver ka lo chuang le to a chuan heta hianin purun sen na a ya dhania te kha tel theya tihan kan lo du to ka lo suanang thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania ka chen min lo thlir saka wangin ka lo me